Hmanah khan kei dan lovin ka nung a, nimahsela thupek chu a lo awm ve leh sual a lo harh a, kei chu ka thi ta a. Tin, nunna tura thupek chu thihna tur a lo ni tih ka lo hre ta a. Sualna in thupek avang chuan remchan lai hmuhin mi bum a, thupek chu hmangin mi tihlum ta a ni. Chutichuan dan chu a thianghlim a ni. Thupek pawh chu a thianghlim a, a fel a, a tha a ni. A nih leh thil tha chu ka tan thihna a lo ni em ni? Hnai lo ve, sualna chu ka tan thihna a lo ni ta zawk a ni. Chutichuan sualna chu sualna a nih tih a lan theih nan thil tha chu hmangin mi tihlum a ni. Sualna chu thupek avang khan sual nasa tak a lo nih theihna turin. Aw, tikhan kan sawi lawk ang a, dan chu a tha a, a ti tawh. Thupek pawh fel a, a thianghlim a ni, an ti phawt a. Chuti a nih chuan Paula theology hi inhriat reng tur chu zawttu hi a siam lui zel ang. A thuzi a ril tlat avang hian hrethiam lo tura mitthla a dah thin. Inhrethiam tur aw. Chutia dan chu a that a, thupek pawh a fel a, thianghlim a nih chuan Paula thil tha chu mi kan thihpui dawn min a ti palh thei a. Hnai lo ve tih hi tawng hlun a nia maw? Keini hrang tharah chuan teuh lo mai tiraw? Ka ti ang deuh kha, hnai lo ve. Sualna zawk hi ka tan thihna a ni. Dan chuan awt suh a ti a, lo awt lo ila chuan ka thi lo mai tur a niam kha. Awhna sual ka tiraw kan thihpui dawn. Hetin ka sawi thin a, fiah pha lo mai theihna kan sawi leh lawk ang a. Min X-ray a va la a, X-ray result a lo chhuak a, a lo cancer huam mai a, thi ngei ngei tur cancer net khan a lo lang ta a. A thih ni khan X-ray an la kher kher alawm a thih an ti ngai em? X-ray kha nge a thihpui a tih lan natna kha? Dan hi nge kan thihpui dawn a tih lan sual? In hria em? Dan hian sual a ti reh nge sual a ti lang? Chuti a nih chuan dan hi khawngaih taka min pek tih en chiang tawh em? Dan hi khawngaihna chu a ni lo tawh, mahse khawngaihtu rilruin min pek a ni. A chhan chu kan chanchin pumpui hian meidil a hawi tlat tawh a, tlukna avangin. Meidil hawi tlat chanchin nei e ti loin thlaphang thiam loin kan awm tlui tlat si a ni em? Chuvangin Pathian chuan kan chanchin hi hria a, X-ray min laksak ang a ni. X-ray kha nge dem awm a tih lan cancer kha? Awt suh nge ngei awm awt lo thei lo sual hi. In fiah zel em? Khati te te khan zir ila Pathian thu hi a ril em em a, a man hla a. A dana tak tan em em a dampui tum kohhran vawiin thleng kan awm hi kal sual na a ni. A dan kha Paula'n a dem bik lo tawh. Dan chu a tha a, a tiam kha. Thupek pawh a fel a, a thianghlim a ni a ti ve tlat a ni. Mahse, thianghlim mahse a thupek zawmtu tur kan thianghlim zo em? Zo lo. Kan tenawm zia hai lang zawk mah mah tawh. Umm. Rawngbâwl liana kianga thla kan lak khan siro hi a lian lo a. Rawngbâwl liana len zia khan Ka tet zia ti chiang tawlh tawlh a, han en mai khan ka te mang e aw tih hi hrilh kan ngai ta lo va. Mahni chaw a awm ai chuan a ni nen a awm khan tawrh ka tet zia chian. Mahni chaw kan awm ai chuan dan hmah tawrh kan nep zia chian. Chu chu a sual vang nge min khawngaih vang? Kan hria em? Kan chanchin chhiat zia hian keini aiin amah chu chiang tawh a. Ti mai ang aw, ama lam chu a chiang tawh. Mahse keimahni lam hi tawrh thlamuang phian. Kan hlim phian zel hei hi. Pakhat leh ah chuan kan puitling tlang deuh a, chhinchhiah thei chuan chhinchhiah ula, dan kal hmang ka rawn sawi lawk ang a, awt suh tih hian ka tisa thinlung a rawn bi tum a, ru suh tih hian taksa ka thil tih sual. In thlir thiam em? Ruk chu taksa tel tawh tiraw? Aw hi chu taksa thil nge thinlung lam? Chah thiam lo chan tir kawp ve ve tiraw? Khati khan tal chhuah ngaihna awm em? Awm lo. Chuvangin ka ti thin, Lalpa ka lawm e. Min khawngaih avangin dan hi min lo pe a ni. A dana kha khawngaihna chu a ni chatuan dawn tawh lo. Khawngaihna a ni lo, a ni kan ti ngai bawk lo ang thutak puangtu hian. Mahse khawngaih deuh mai min lo pek a lo ni. Kan hria em? Thihpui tlak khawp mai, dil kalpui thlak khawpin Eden rawn natna khan ka na a. Ka nat zia hi dan hmang lo chuan ka fiah lo a ni zawk. tih hi Pathian thu tak a ni rup mai a. Chuvangin enteh kan thu ka hi ka chhuang tawlh tawlh ve sin. Dan chu ti teh u le, a tha a, thupek pawh a fel a thianghlim a ni. Chuti a nih chuan ka tan thil tha chu thihna tur a lo ni em ni? Hnai lo ve. Sualna zawk hi ka tan thihna a lo ni. Awt suh tih hi tlin ila chuan kan thi lo mai tur tiraw? Sual man thihna kha tiraw kan bat zawk? Chu chu dan chuan min tisual nge kan sual zia puang? Min silfai si lo tiraw? Chu chu tum a lo nei tih hriat tur a ni. Darthlalang hmaah chuan ka bel mang kai che a lang a, a darthlalang chu a tangkai chuang hleinem a sil thei lo tih ai chuan darthlalang avangin tui panna chang min hriat tir kha tiraw darthlalang hlut zia ti chiang. In fiah thiam em aw? In fiah em? Darthlalang kha pawng huat chi a ni em? Darthlalang nge ngei awm bel mang? Awt suh tih nge ngei awm awt lo thei lo hi. Kan fiah zel em? Umm tikhan chip la. Dan hi enteh a ril em a. Kan subject hi i var pawh ngat chuan i ngaihtuah miah lo ang tih ka sawi ngam Lalpa zarah. Awt suh chuan thinlung che vel thiam lo a chantir a, ru suh chuan taksa taka kan thil tih a ni em? Tualthat chuan tih chu tak tualthat suh tih chuan taksa taka mi vuak hlum, mi vih hlum a ni a. A unau chunga thin a ur chuan tih chu ngaihtuahna che vel a ni em kha? Mahse tualthat hian lawm takin nge an thah ur takin. Chutia ni chuan thin ur thei leh haw thei ka nih chuan ka that ve thei reng mai tiraw kha. A inpawh ru tlat zel tin hriat tawh em? Umm. Khawvel danah chuan ka thah loh chuan mi ur ringawt lung inah min khung thiang lo. Pathian danah erawh chuan mi huat te thin ur te hi tual thahna nen a inzawm ru tlat si em? Umm. An ngainat tak te an that lem lo. Inkap palh te tual that an ti lo. Han sawi mai mai ila, hmannia police tu taka piang thar thian tha deuh mai ka nei a. Ramri buai lai khan kan hnung deuh a ramri an buh an buai kha vai kap hlum tlat mai police kha. A piang thar si. Engtinge ka tiang ur a, engtinge ti anga a thi daih lawm mi tih a thi e. A thi lai pawh i hmu chiang tawh aw ka hmu chiang a thar tawp mai. Tual thatin hleinem i hna alawm. Tual thatin ni lo kha kha. Kap lo la kap dawn che sin. An hre thiam em? Tual that chu mi mala inhuatna a niam kha thin urna hi a ni. Amah chu kutin that lo mala mi huatna ka neih chuan that thei din hunah ka ding reng em? Umm chu chu. Ru lo mala ka awh chuan ru thei din hunah ka ding a fi em? That lo mala thin urna leh huatna ka neih chuan ka that thei. A chiang em? Ui re lo mala ngaihmelhna ka neih chuan ka re thei chiang em? Umm. Rehna tur khawpa hun a remchana an hmel that chuan rin aiin kan ho dawn. A zahmawh zo an sawi lo ila a dik em? A dik em? Umm. Nu hmel tha lutuk, hun remchang lutukah han awmpui teh. I rin aiin i nep ngawt ang. Kan re lo te hi tak takah te hian kan hmel pawn a zir lo ve deuh bawk a ni. A ni deuh em? Rehna khawp tura hmel than min try tlat lo alawm. Kha ti tawp tawh han sawi ila a fiah lo. Fel pangai nge i hmel that loh fel. To tawk loh fel. Te pawh awm thei a ni. A ni e. Chuvang chu chu rawh tuma lo nei chatuan Pathian hian uire suh an ti tiin hre tawh. Nimahse ngaihchak a melh chuan a thinlungah uire tawh ka ti. A dik em? Kan lo re tawh fo nge kan la re leh dawn bawk. Chu chu kan thian pan ka hang hi chu ka ngaidam thei a ka tle kher kher hi a pawi e. Kan lo sual tawh ai pawi chu kan sual leh tur hi a niam kha. Chutia nei chuan enge kan mamawh ber tuna khawngaihna kan mamawh ber. A fiah e tih kha chiang ta tih hriang che. Che tur lam i awm lo. Ruk ruk te pawh i dik tak te chuan i hausak puina khawp rukna remchang kan awm lo mai mai alawm. Tiraw? Umm hausak puina khawp rukna remchangah chuan awm ngat ila rilai kan lo ru ve thei dawn khawp mai. Hei hi ka camper pahnih tualthat an lo awm a ka zawt alawm. Tumsa that ka ni lo an ti ve ve tlat a ni. Kan zu inna ah ka inbat sual a, kan inpui ten min hawnsan vek si a. Kan nunna te hrei a la a mi um vak mai a, kan inah vawi hnih ka tan lut a, ka pa lah el kut lutuk a nia, mi chhan thei si lo a. Vawi thumna ah ka tlan lut leh mi chek dawn tak ngial ka tia kan hrei ka ban vat a, ka chek a nakah hian. Uro, ka chek chiang khawp mai, ka that ta a ni a ti mai a ni. Mahse ka ngaihtuah khatiang dinhmunah khan ding ila kan chek ve mai lawng maw? I inring em? Mahni thih dawn ai chuan che ve mai hi awl deuh tur a ni. Chuvang pawng hmuhsit thei ni lo, an tawn ang kan tawn lo vang kan ziawm lek mai thei. Pakhat thung kha engah nge nang i thah ka ti a. Kan nu nen chawlh ni chhunah thutthleng se kan thu a, kan lo inhnaih ve nasa mai a ti. Khawlai zu rui a rawn lut tuang tuang a, a tun hma atang min hmusit reng reng a ti maw? Kan nu kha rawn kuah vel a ti, fawh an tum vel a, kan nu mah ang tukhat rawn en a ti hian hlauthawng em em in pasal te kiang a thu reng em em a ka tia, sa channa tura silai thun sa ka neih kha ka hrechhuak pindanah ka lut a, a awmah ka chuk tuak a kap a ni. Khatiang khan min rawn ti chhel a, ehe an thiam a nia in ti vel ang em? I ring em? Ehe an thiam a nia aw an thiam a nia i tih vel i ring ka ring lo reng reng. Mipa dik tak tan chuan awm mai mai chin lo a niam kha. Chuvangin a huat chuan a ur chuan tih lal Isua tawngkam te ril mang e. A taka ka ruk loh chuan awh mai mai tih te hi chu. Mahse tia ngaihnep ai hian buai suh ti ngam kohhran an awm tlat. Khang khan Kristian te danglam zia an hre lo. A dik em? A chhung lam silfai hmasa rawh a tiam kha. Pawn lama tual thah loh ngawt nge a chhui chhungril tual that zia? In fiah em? Pawn lama re loh ngawt nge a chhui chhungril re hmang? Kan chhungril tual em? Kan re zat pawhin kan sawi thei em? Kan re zeuh zeuh reng a ni. A dik em? Mipa te phei chu kan inhi hlei a maw kan rilru hi. Hmeichhia pawn lo ni ve tho tlat a ni. Hmeichhia hi mi ngaina tak tak kawm ka nei nual a, kan bang bik hleinem u ro ti hian tam mai. Kan hmuh chauh a tawp lo kan hisap zel a nia. Chuang a nia. I i hisap ngai em? Eh, ka kha ni mai. Chu chu kan Bible chuan a man tlat. A chhan chu zia leh thil tih te erawh a sawi kawp. Awt chuan zia a do a, ru chuan tih. Ur chuan zia a ni em? That chuan tih. Infiah zel em? Kha. Chawlhni ser rawh a ti a. Chawlhni hi chu chawl chuin serh mah ila, chawlhniah huat a chawl si lo. Ur a chawl si lo. A fiah em? Ngaihmelh a chawl si lo. Duham a chawl si lo. Chuti a tangkai em? Chawlhni ser rawh titu khan kha kha a pawm em? A pawm em? Chutia nih chuan chawlhni pawng serh hian awmzia nei em? Hmanzan ka sawi kha hmanni zawk nge? Chawlhni ah Lal Isuan zeng a ti dam a. Chawlhni a nih i awng leh phah i lak a phal lo, a thiang lo an tih kha. Thudik mah ni se Lal Isua hian chawlhni a nih hi a hai ang em? Chawlhni hai luai luai Isua kan biak ka ring miah lo kei chu. A dik em? Kha ti mai tur kha ni. Chawlhni a nih hi i awng phah lak a phal a thiang lo. Theipui hnah ro ai tluk a chawi a theih loh. Meikhu pawh chhuah suh a ti ngat a ni. Triah triah mai. I ran pawh chawl rawh se, hlawhfa pawh chawl rawh se a ti ngat a. Ran chawl, hlawhfa pawh chawl, meikhu pawh chhuah lo, thinlung chawl chhuang lo kan ni vek em? Umm. Pathian thu a ni. Dan chuan tum a nei tawh tih a hriat thei em? Edenah khan kan tlu chauh nge kan che vek? Kan che che tur kan awm em? Awm lo. Tih Pathian thu a ni tawp mai a ni. Chu chu Paula'n dan chu thlarau lam thil a ni tih ka hria. Kei erawh chu tisa lama mi sual bawi a hralh tawh ka ni. Sual a ti mai nge sual bawi? Bawi chuan duhthlan nei mah se a thlan angin a nung ngam em? Heng te a chiang turaw? A chiang em? Bawi a duh ang anga nung a nih chuan bawi a ni pha em? Pha lo. Mi hnena inhlawh thang ka nia kei hi. Mi hmaizah deuh chi ka ni bawk a. A lei tawngin ka han sawi nih chu maw? Inhlawhna te pawh hi zawng ngai lo, mi zawn ve thin ka ni. Mi hmaizah nei tak mai ka nih chung khan bawi chu ka ni lo. Inhlawh ka ni. Bawi chu inhlawh aina dinhmun a hniam tur rawh. Duhthlanna kan nei tih te chu an neih loh thu kan sawi lo, bawi duhthlanna chu awmzia nei lo. A fiam, a pu in tur a control tlat. Sual salah kan tang tih hi. Heng te hi tun thleng thleng a hrelo ten la awm a nih chu. Milem be suh duham na chu enge kha? A ti leh a, kan duham lo em? Nge kan duham? Ka thahnem ngai a kan ti ai ai an duham sawi mawina. A ni e. Pa pakhat a duham lutuk a duh thu an sam tir a, engti khawpa hausak ngei duh an ti a. Hman sen loh neih phawt a. Chu hman sen loh chu khawih chet ngai miah lo a hman chawp nei. Duh tam ve tak a ni. Hman sen loh kha khawih chet a ngai lo lo nih chu. A ngai kan ring rem rem khawp a. Mithiam ten an zir an zir a, mihring duham kan lo pian a fiahna chu naute hnute a hne a, a hmui hnute lehlam a hne a, a kutin lehlam a dawm tlat a ti. An ti deuh zel em? Chutiang kan chiang lo tih a fiah tlat a ni. Khi khi an zir nge a nih dan? A nih dan ni tlat a ni. An duh loh pawh midang kan pe tel thei chuan an duh leh zel. A ni e. Ngawi teh, a chen chu kan chiang a ni sual ah hi chuan ti rawh. Chu chu Lalpa Pathian dan a sawm a pe a, ek hrei ang a ni, darthlalang ang a ni ka tih kha. Darthlalang ah chuan ka hmai belmang a lang thei a, mahse belmang ti belmang tu chu darthlalang nge tapah tapah tur aw belmang kan kai chawk. Mahse tapa belmang kai kha tapah nge a pawizia chian darthlalang ah. Edena kan tlukna kha Eden huanah chuan a fiah nghal lo tlat. A hnawt chhuak zui mai. A niam kha. Chuvangin Sinai tlangah a nia pawizia chian tih kha kan fiah tawh em? E, pawimawh tak a ni. Chu chu nia Paul an Setefana pawh a leinatna tel miah lo a vawmhlum kha maw? Paul kha Sinai tlang dan a tui lutuk a ni. Dan chungah chuan sawisel bo ka ni ti hmak ngam a ni. Mahse Setefana khan dan a ni lo, khawngaihna a ni ti ta si a. An tum en ang ta lo a, a thih phah ta ni Setefana hian maw? Tichuan han chhiar leh ila Rome bunga Rome bung li chang sawm panga kha. Dan chuan thinurna a siam si thin a, dan awm lohnaah erawh chuan bawhchhiatna pawh a awm hek lo. Umm, ngaw rawh lawk, dan chuan ti rawh u le, thinurna a siam si thin. Dan chu a tha ti zo chauh tiraw, mahse enge siam si thin kan ti chuan bawhchhiat a nih tlat vangin a petu an na thin a ni. Naupang kan tir en teh, rin aiin a thlauh keh chuan a tir tun tiraw na ti leh si, khati deuh kha a ni. Dan chuan thinlung a siam si thin a ti tlat mai a. A ngawi teh a ril mang e aw heng te chu aw. Ka ngawi leh ka ziak lo na kan sawi lo lawng a bunga chang 13 lo en leh teh. Dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dan a awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo. Aw, kan vaiin aw, dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si. Awmzia tak chu, tual that suh tih chu Sinai tlangah chauh tur a pek. Mahse Kain-a'n Abel-a a thahna chu chatuanah a niam kha. Chuti anih chuan sual nge upa dan? Sual a niam kha. Paula Pathian thu thiam dan hi a nalh riau a nih chu. Ama fel chu ni lo ang Lalpan a pek vang a nia. Khawvelah hian dan a awm hman sual a awm tawh. Sinai tlanga Mosian that suh a tih hma khan Kaina'n Abel a that hmin daih tawh a niam kha. Chu chu sual hi a lo upa em em a. Sual aiin dan hi a naupang a, thuneihna han nei pha lo a ni. An fiah mai ang tihna a ni. Ṭiah ṭiah mai a. Tichuan en leh rawh le. Bunga chang 20. Tin, sual a lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Tawk e. Kan vaiin tin, sual a lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Sual reh nan nge a lan leh zual theih nan? Chutia nih chuan kan zawm thei lo ti kha fiah mai em? Bawhchhiat vek tur a pe a, an bawhchhiat vek ve leh tur an sual zia lan dawn. Lo tlin ila kan bawhchhiat a lang phang em? Umm, kan sual zia lang pha miah lo ang lo tlin la. Chuvangin i bawhchhiat tur a pe che a, i bawhchhiat chiah khan Pathianin a pek chhan che a famkim tan tihna a ni. Ṭiah ṭiah mai an na. Bible pakhat kan hmang theuh theuh kan hmelhriat dan a inang lo em mai tih Pathian thu a ni. A kawng ro a nei a ni Pathian thu hian maw? Hei khawvel an dan a awm hmain enge a awm tawh kha? Sual a awm tawh. Tin, sual a leh zual theih nan enge a lo awm leh nghal? Dan a lo awm leh nghal. Sual tawh loh nan nge sual a lan theih nan? Aw, darthlang hi hmai balh tawh loh nan nge hmai chiang kuang lo a lan thin nan? Darthlang kan tar achin ka hmai bal tawh lo kan ti ngai em? Ai, ai, ai. Dan kan felpui loh te chuan zawm ro a tia lawm. Tak tak a thenawm te pawn thenawm nuam a an sawi loh te an ni ve tho a ni. Tak tak ah chuan kan sawi tha duh lo mai mai lo hei hi triah triah mai na. Bungthum chang 20 en leh ang. Chutichuan dan thil tih avangin mi tumah a mit hmuhin thiam changin an awm lo vang. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si a. Umm, kan vaiin dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si a. Dan chuan sual hriat famkimna tur a ken. Umm, chuti anih chuan Pathian hian pek chhan min nei chiang tawh em? Umm. Famkim taka kan sualna chu Eden bawhchhiatna tur a intan. Mahse, chu famkim taka kan sual zia chu dan lo chuan a hriat thei em? Theih lo. Chuvangin bawhchhiat ngei ngei tur min pe tih a zah thlak em? Thlak lo. Kan bawhchhiat loh chuan kan sual famkim zia pawh a lang pha em? Pha lo. Tih Pathian thu a ni tawk tawk mai a ni. Chuvang ka ti tak tak a ni. Rawh leh sui a lo tangkai lutuk. Rawh leh suh hi awm lo se tih puitlin pawh kan tum lo a, kan chhiat zia pawh kan chiang bawk lo ang. Lungawi takin tura kan kal mup mup mai ang tih Pathian thu a ni a. A han sawi ila i tu emaw zawng chuan min ngaihsak lo hram ula ka sawi tum chu a ni lo bawk a. America a ka kal a, ka hrehawm tih ber chu min biang tih ka hlau reng kha a ni. Kan thut mai mai chuan kan awm ang ve ni mai a, kan thu mai mai a. Rila ṭam leh ei tur kan ken te te kan ei a, an rawn sem a kha zun thlum nei tan chuan enge eng enge tih kha sap tawnga sawi buai kha ka tlin ve lo a, kaw ram atang khan ei chi ka keng sa a. Chute ka fih em em chu min biak loh khan a tawk chiah. Min biak veleh ka nawi ta a ni lo a, ka nawi zia chiang. Infel, dan sawm hian min tisual nge kan sual zia ti chiang? Chu chu Pathian thu a ni. Dan avangin ti rawh u le, sual hriat famkimna a lo awm a ni si a. Ngaihtuah teh darkar 21 thlawhna chhungah tum miah lo kan chuang a ni, an awmzia chu. Kan naupang lai kan cho chuan chak te chu ai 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 hne tak hi ka ni rawh mai. Mahse ka sawi duh chu chuti kei kan mawl vang kha ni mai a maw? Kianga thu te kha kawm thiam ve ila an hawihhawm ropui se mi kawm phet an tum a ka ka haw tawlh. Kan thian pan ke sap tawng thiam ve chu Teresai Kilin. Enge dang i thiam ka tia para. Ai sap biak nan chuan hman tlak pakhat phei chu a hawihhawm lutuk. Enge pui ngai em? Mi ti reng mai ka hmel en khan enge chutah i awise chuan i tih dawn? Enge i awmna Burma chuan i thawk tiang vel. A tawng ka hre si ka tawng a hre let thei tawh si lo. Keini Burma sap tawng kha lo mak deuh a niang. A hre thei thlawt. Chuta ka hriat chu aw min be lo se tha zawk daih. Kan mawl ang khan kan thleng ve tawp tho tho dawn a. Eng le khaw le dan avangin sual famkimna a awm a tinge sual hriat famkimna. Min biak chiah khan tiraw ka zia an hriat chian. Infel chuvangin dan hi khawngaihna ni lo mahse khawngaihtu pek a ni. Tum a nei a niam kha. Tum a nei a, enge a tum? Eden huanah khan i chhe satliah lo, van kai turin i hlawhchham fai a ni em? Tih hi min zirtir a tum a ni. Chuvangin kei chu ka zak lo hrim hrim, intih changkan a tih tih pawh a tul lo. Kan sual zia min hriat tirtu thatpui tum te chu a let ling lutuk reng reng. A dik em? Umm. Anin kan chhiat zia min hriat tir a tum a, kei min felpui kan tum a, a kawng lo re re ti. Ka sawi leh lo dawn a mi chu le. Vanapa Hall ah ruaipui kan nei a, Lalpan nasa takin mal min sawm a, kan leng lo nasa thin ve a. Kan ruaipui zo kha thian tha ten min hawn san deuh duak a, Evan Thanzuala leh kei hi min chelh a. Mahse kan chhun chawl kha ka pum a na vak mai a, hmanhmawh em em in doctor ah min phur a. A dek vel a, a thla kha phang deuh a ni doctor pawh kha, ka thlan kha tla zawih zawih mai a, ka tawng ngam tawh lo a. Tah khan tawk fangah khan ama room ah a va lut a, nula pahnih hmanhmawh em em a rawn chhuak ve thung a, bur hian rawn her a ti hian ti hian khale khale a ti a rawn hmuam tir pawp mai a, eng sawi se se dawn an room an lut leh a, minute 15 velah khan a rawn chhuak leh a chhakna tur a rawn keng a hre hian ka pu rawn thlak rawh le tia kei damdawi emaw ka tia ka lo lem vek ka va han zak ber aw ka lem vek ka tia e engtin maw ka lem daih ka tia an hmelah khan an lawm lo lutuk Tahan a pawi viau ni awm mang e aw ka ti a, a pawi viau em ni ka ti a. Pakhat zawk tawng kha chu na ve tak a ni. A pawi chu pawi lo na an lem ngai lo chu ni. Zah thla ve tak chu ni. Damdawi kha lo ni lo. Ka pumna kha natna pangai ni lo tih a hlau a, endoscopy lak nghal a lo tum a. A khami thil an hnawh luh tur thui tak kha uar hrui an hnawh lut a maw? Ka hmuh dan tak chuan torch light mit ang te hi a hmawr ah a awm a, uar hrui thui deuh mai an hnawh lut a ni. Kha kha zuk thla la turin. Khami tinaltu mai mai kha ka lo damdawi chei nih chu. Ka ngeih lo ngawt ang ka ring. Dampui chu har ngawt ang khang kha. Zahthlak tak a ni. Chuai ka la zah leh chu min phurtu te khan la thu ve thep sia. Min cheibawl changkang ve si. Kei ka lo lem fai duak. Damdawi lo dampui tum ang chiah hian Sinai tlang dan sawm felpui that tum dawt vek a ni. Fel nan a pe lo, kan fel loh zia hriat nan hawrawp fel a chhawp a ni zawk. Kan thianghlim nan a pe lo, kan thianghlim loh zia hriat nan hawrawp thianghlim a hmachhawn tir a ni zawk. A dik em? Pathian thu a ni tawp mai a ni. Kan lam tawng takin ka hleh a lo thleng a, sir lo lian a, a ti a, ka va lut a. Doctor khan TV ah mi lo hmu vek niin ka lem vek ka tih lai te kha. A lut a, an thu a, i ngei em i damdawi ei chu? A ngei awm ve nia. Ka duh bik lo a, ka ei chauh a nia, la hriat hleih nem. Ka huat deuh zet a. A en a en na hmanrua dampui tum chi a ni lo. Eden huana ka bawhchhiatna nat zia hi Lalpan a hria. Mahse a bawhchhetuin ka nat zia hriatpui loin, hre pha loin manganpui dan ka thiam lo. Chung pik lo leh mang ang loin chhandamna an mamawh ngai lo. Mitin huapin chhandamna siam mahse mamawh lo ten an chan ka la hre lo. In fir chu chu kawng a awm tlat si a ni. An chiang ta rawh. Te hi pawimawh tak a ni. Tichuan ngawi tu i zir leh law law teh ang bung sarih chang sarih kha. Enge kan sawi ta ang le? Dan chu sual em ni? Hnai lo ve, nimahsela dan avanga hriat ni suh sela chu sual ka hre lo tur, dan chuan awt suh ti suh sela chu awh hi ka hre lo tur a ni. Aw, tawk e. Zawhna rawn siam ta a, Paula dan chu kan zawm thei lo i ti i ti a. A ni leh dan chu sual em ni? a rawn ti a. Hnai lo ve ta rawh u le. Nimahsela, dan avanga hriat ni suh sela, sual ka hre lo tur. A mawi mang e aw. Dan avang hian ni suh se sual ka hre lo tur. Ka sual lo tur a ti nge ka hre lo tur. Kan sual tawhna a tiraw. Dan avang chauh tiraw kan sual zia kan hriat. Mi sual lo in nge khawngaihna mamawh mi sualin. Mi bawrhsawm te chauh tiraw doctor ngai. Kan hria em? Pathian thu a ni. Kan sawi dawt dawt mai nge? A ril em mai a. Sinai tlanga dan sawm a pek lai khan Kalvari tlanga Isua min pek hi a la tum lo ang nge tum daih tawh tho ang? Tum daih tawh tho tiraw? Engah nge Kalvari tlanga Isua min pek direct mai lo kan tih chuan. Sinai tlanga kan chhiat zia kan hriat si loh chuan Kalvari tlangah tlanna chu engah mah kan lo ngai dawn miah lo a lo ni reng. A dik em? A dik em? Umm. Hetah pawhin doctor thiam ber rawn dah se, hrisel thup ila a awl ngawt ang. A khuahar ngawt ang. Doctor te hlutna chu mi hrisel lakah nge bawrhsawm te lakah? Khawngaihna hi mi fel te tan nge hlu misual te tan? Chu tak chu nu Lalpa remhriatna. Infem, Sinai tlanga a inpuan phawt hi a sual vang nge tum a neih vang? Hei Pathian thu a lo ni. Kan chiang tawh em? Hei hi. Tichuan, Galatia bung hnih chang 20 phat kha lo en leh rawh le. Galatia bung hnih chang 21. Pathian khawngaihna chu Ka bawh bo lo e. Dan avanga felna awm si chuan Krista chu a thlawnin a thi a ni ang. Uhmm. Dan avanga felna awm si chuan Krista chu a thlawnin a thi a ni ang ti tawp mai. Miin dan avanga Pathian hma a fel theih chuan Isua thi leh a tul em? Infiah mai tur aw. Umm chute nih chuan fel nan nge a pek an fel loh zia hre turin. Umm a chian chu chiang a ni tur aw. Mizo tawng hei aia fiah chu a har ngawt ang. Boral tura ai kaih te kan nih sa ngawt loh chuan. Hei hi. Dan chu sual a mi nai lo ve. Nimahse dan avang hriat ni suh sela chuan sual ka hre lo tur. Kha. Dan chu a sual lo, mahse sual hriatna tha ber a niam kha. Tunah kan la tia bung hnih chang 21 ah dan avanga felna awm si chuan Krista chu Galatia khua an buaina a ni. Galatia khua hi Paul an khawngaihna a a din tawh khua an ni. Din tawh khua e ti loin Paul a khaw dang a zin hlanin piang thar tawh mah ila kan serh kan tan a ngai, dan sawm pawh kan zawm leh a ngai ti Paul an lo lut leh a, an lo awih duk mai a ni. Chu chu Paul an khaw dang atang khan a hria a na ti lutuk a, Aw Galatia rama mi a te u, tun nge dawi che u ti tawp mai a ni. Krista chu in min hmuah tuk a chiangin khen beh a ni si a. Tunge dawi re re che u le? Kan hril tawh ang chanchin tha ni lo re re chanchin tha chu keimah pawn rawn hril ila, van a van tirh lo pawn rawn hril se, an chhe dawng in awm rawh se. Ti hmiah mai ni. Chuan Galatia lehkha thawn a lo awm te kan van nei mang e tawh. Dan a thiam chan tum an lo awm tawh tih a chiang em? Khawngaihna chu ti tho si a niam kha. Vawnia pawh khawngaihna chu a ni viau nan kan tih ve ngai ti tlat chian awm em? Awm. Ka thian pan thu tak kan harh hlim a, kan lawm lai tak mai khan ka pa leh ka pa leh a thian pa an inkawm a, a thian pan a a nau a rawn pawm a rawn leng kuar kuar a, thu tak chu a tha viau nan a rawn ti. Ka pan nan nan kan duh lo, a tha ti leh tha ti mai aw. Nan nan kan duh lo. Ti tawp mai. A ni deuh em? Awm thei em? Awm thei tak tak a ni. A tha viau kan ti chuan a tha ni mai rawh se. Nan kan ti chuan tha kan ti chiah lo. A ni mai e? Um, a ti tawp tawp tur kha. Pathian thu chu a ni a nih chuan a ni mai. A ni lo a nih chuan ni lo mai tur a ni. Maw? Chuvangin dan avanga felna awm si chuan Krista chu a thlawrin a thi a ni ang asin. Dan avanga felna awm si chuan Isua rawn thih kher kher a tul lem em? Tul lem lo. Fel lo te fel loh zia danin a ti lang a, sual te sual zia a ti lang a, sual te tlanna tur cross lam turah min hawi tir kha ka Pathian thu a ni tih hi. Khawngaihna mak tak a ni. Le bunga chang li. Nangni dana thiam chan thiam chan tum teh u, Krista nen in inthen ta, khawngaihna chu in tluksan ta. Umm tawk e. An lo awm tawh tih a chiang em? Umm. Nangni dana thiam chan tum te u Krista nen in inthen ta, khawngaihna chu in tluksan ta. Zu dawr chauh Isua nen a inthenna a lo ni lo. Min dan avanga thiam chan a tum chuan Isua nen a inthen hmak. Khawngaihna chu a tluksan der tawh tih hi Pathian thu a ni tawp tawp mai a ni. Bungthum chang 19 en leh rawh le. Chang 23 pali thleng khan a thui deuh hlek a ngun takin lo ngaithla thung ro aw. A nih loh leh engtizia dan chu awm nge ni le? Bawhchhiatna hi sual a nih tih lang ti lang fiah tura thutiam belhchhahna a ni a, thutiamin chi thlah a tih loh A tih lo kal hma a. A tih lo kal hma a hman tur vantirhkohte hmanga palai kuta tih hneh a ni. Tin, palai reng reng mi pakhat lakah palai a ni ngai lo va, Pathian erawh chu pakhat a ni. A nih loh leh dan chuan Pathian thutiamte chu a do dal em ni le? Hnai lo ve, dan mi ti nung thei, mi ti nung thei reng Pek a. Pekin a awm tawh si chuan felna chu dan avangin a awm ngei tur a ni. Nimahsela, Isua Krista rin avanga thil tiam chu a ringtute hnena pek a nih theih nan Pathian lehkha thu chuan sual hnuaiah engkim a khar kip ta vek a. Nimahsela, rinna a lo thlen hma khan rinna lang rinna la lang tur atan khar kip a, dan hnuaia ven kan nih kha. Chutichuan rinna avanga thiam kan chan theihna turin dan chu Krista hnen lama min kaihruaitu a lo ni a. Nimahsela, tunah rinna a lo thlen hnu hian kaihruaitu hnuaiah kan awm tawh lo ve. Aw tawk e, khata mak deuh mai chu dan chu sual em ni? Hnai lo ve a ni a. Paula kan zawm thei lo a nih chuan engah nge dan chu min pek reh reh tih a sawi tum tak chu a nih lo leh ti roh le. Dan chu engtizia lo awm nge nih kha. Paula'n kan zawm thei lo, kan zawm thei lo a ti a. Hnial hrat deuh hlek kha a mitthla dah lui ta a. A nih chuan kan zawm thei chuang lo a nih chuan engah nge min pek reng reng a tihna a nih chu. Dan chu engtizia lo awm nge nih. Bawhchhiatna hi tirh ule. Sual a nih tilang fiah tura thutiam belhchhahna a ni. Dan lo awm chhan chu bawhchhiatna hi sual a ni a niam kha. I bawhchhiat apiangin tirh i sual zia chian dawn. A fim? Umm, kha kha Pathian thu a ni. I bawhchhiat apiangin i sual zia chiang dawn. Bawhchhiatna hi sual a nih ti fiah tura thutiam belhchhahna a ni. Thutiamin chi thlah a tih lo kal hma hman tur. Van tirhkoh thawmanga palai kut a pek chhawn a ni. Thutiamin chi thlah a tih chu tiam a nei Pathian hian. Adama hnawhchhuah dawn ni khan tiam a nei. Nang leh hmeichhia hi ka indo tir ang cheng a, a ti em? I thlah te leh a thlah te pawh ka la indo tir ang. Tichuan i thlah in a ke artui a chuk thitling ang a, hmeichhe thlah in i lu a vaw thitling ang a ti a tiam tlat a ni. Chu chu hmeichhe thlah tih awmzia chu mipa tel lo apiang Isua chauh a niam kha. Isua lo kal hma zawnga hman tur lek a ni a tih na a ni. Thutiam in ti leh teh u. Chi thlah a tih lo kal hma a hman tur. Van tirhkoh te hmanga palai kut a pek chhawn a ni. Chu van tirhkoh te hmanga palai kut a pek chhawn tih chu thusawm pek lungphek a mi hi a ni. A chhan chu Lalpan Sinai tlangah dan a pek dawn khan an tawng ve leh khan lei a khur tlat mai a, a tlang kha nghing ta tlat mai a. Khua rawn dur a, chhum dum a rawn zing tup tup a, ṭek a tla a, tawtawrawt ring lutuk a rawn ri a, mihring khan thi zo vek dawn ta mai a. Mosian, Khawngaih takin Lalpa, i tawng hi leiin a tuar lo, i mit an thi zo vek dawn, nangmah chu tawng tawh suh, a ti a. Ani chuan pek ka duh tho si a, an thih vek lo nan van tirhkoh te hnenah ka pe chhawng ang e. An fia em? Direct in nge a pek indirect? Kha kha ni hei hi maw. Van tirhkoh te pek chhawn a ti zel zang tu thlung tharah chuan. Lalpa tawng hi khawvel lo tuar miah lo an ti. A hning tlat mai ti khan a khur dut dut mai a, a lo zo lo. Chu chu Paula'n van tirhkoh te hmanga palai kut a pek chhawn a ni. Rinna a lo thlen hma khan rinna lo la lang tur atan khan khipa dan hnuai ven kan nih kha. Rinna avanga ti rawh u le. Thiam kan chan theih nan dan chu Krista hnen lama min kaihruai tur lo ni. Ka van duh aw, min kaihruaitu. Dan chu nun a ni lo, nun awmna lama min khalh kaltu a ni zawk e. Kan hria e? Umm. Awt lo thei si lo, ru lo thei si lo, re lo thei si lo, mihring misual ka nih tlat tak avang khan rawh leh suh nge ka mamawh min tihsaktu. In hria e? Kan mamawh min hriat chian tir tih a fiah tawh em? Umm, chuvangin rinna avanga ti rawh u le. Thiam kan chan theih nan dan chu Krista hnen lama min kaihruaitu a ni. Ka sawi tawp mai nge dan chuan tih leh tih loh tawh a ken tel. Khawngaihna chuan min tihsak tu tawh a ken tel. Chutia ni chuan mihring hian dan nge a mamawh khawngaihna. Khawngaihna a hriat theihna turin tawh phut tlak awm lo kan nih zia min hriat tir. Chuvang tawh bawhchhiat ngei ngei tur min pe kan tih kha. Pathian thu a ni. I bawhchhe vek ang a, i boral dawn tih hriat tak avangin tihsaktu i ngaithiam ta chauh, i mamawh thiam ta chauh. Chu chu Paula'n dan chu Krista hnenah maw min kaihruaitu a lo ni. Nimahsela tawrh u le, rinna a lo thlen hnu hian kaihruaitu hnuaiah kan awm tawh lo. Chu phei chu a chian chu chiang teh aw, mi in a pian thar ngat phei chuan rawh leh suh tih hi amah kaihruaitu ni tawh lo. Lungphekin ringtu a kaihruai lo chhungril ah thlarauin a chenchilh tawh dawn ti hmiah mai a ni. Mi mitmei en zuk zuk avanga ru tawh lo ni lovin chhungril ah ru duh loin kha mi kha chenchilh tawh dawn. A fiah mai ang. Hei Pathian thu a ni. Ṭiah ṭiah mai a. I vawikhatin chawl ang aw. Chuan a darkar tiam lo ila i ka in au lut leh mai dawn nia. Nakinah pawh Pathian thu hi kan tuina khawpa Lalpan tienna min pek hian inhnial chakna, mi hrilh duh ve na, tu pawh hnial hneh tur nia inhriatna in min bei ve thei a. Amaherawh chu hei hi thil sawt lutuk chu ni lo a nia. Mi an va hre lo ve aw tih hriatna atanga duhsakna hi chu a awm thei. Amah chu ka hmuh ang hi hmu ve se chuan aw tih kan duhsak rual khan hnialna at thlak a luhpui chiam chuan a hlawk lo thei. Thinte hial a rim thei. Kan hetiam tawh lo, hei in rawn fimkhur dawn a ni. Kan duhsak lutukna lamah khan kan duhsakah ten lo tui hal si loh chuan tui hal lo tan a lo tui der si lo Pathian thu hi maw? Chuvangin fimkhur a ngai a, Lalpan Crusade hi mal a sawm a, ti enna a pek che chuan rin aiin fimkhur a leh tul ve khawp mai tih hi kan hriat pawh tha a. Engle khaw le, keini tih lam a ni lo kan tih hian that chhiat emaw a ni lo leh duhdah taka tal emaw hi kan sawi tum a ni lo va. Ti tura min phut dan sawmah pawh hian a dik tak chuan lang lama kan tlin anga kan lan ni pawn thinlung lamin tawrh tlin lo fo mai. Tak takah chuan a taka tual tha loh te chu kan tlin a ni mahna. Amaherawhchu huat leh huphurh leh ngei. leh thinur erawh hi chu kan tlin lo a ni. A niam kha. Umm. A lang lama milem biak chu biak loh chu kan tlin ni a tam lutuk ve ang. Amah chu duhamna chu milem biakna titu hmaah chuan tlin ka lo nei lo. In fiah zel em? Chuvang kan tih lam a ni lo tih tal bawlhhlawh pawh pawi lo ve tih hi kan sawi tum a ni lo va. Nunna tura min phutah hian tih theih kan nei lo. Kan duh lo ni lovin a niam kha. Kan duh lo ni lovin tih theih kan nei lo tih hi Pathian thu a ni tawp mai. Chu chu kan hriat phawt loh chuan hetah beisei bo kan ni kan hriat phawt loh chuan tih ve tal kan tum a, nih ve tal kan tum a, inthlan nun tal te kan tum a. Mahse a ziak miah lo a kan sawi duh chuan ka thlan Pathian hi a thlangtu bawkin ka ti na leh thin. A dik em? Ka thlan Pathian hi tiraw a thlangtu in a duh loh zawnga ka khawsak leh san thin tih hi a fiah a, kan kan tan ngam ka ring lo heng chu. Tlema rilru pangngai mi tluang tlang tan chuan a dik mang e tih loh theih ni lo. Hnial tum tlat erawh chuan la eng pawh ni se maw ka kha chu ka sawi phal lo ta a. Kan thlang thei a mahse ka thlan Pathiana hi a thlangtuin ka ti na thin a, ka ti mualpho thin a. Pathian pawh ka fak a ka chawimawi thei a mahse chawimawitu nun hian Pathian a ti mualpho leh thin. A ni deuh ber em? Khati khan Bible hi a awm chat chat mai a, kan tih lam a ni lo an ti zel a, sual pawh a pawi hleinem. Ke ti a ni lo a, keimah sual awm tih a ni alawm, an ti alawm, min tia min puh deuh tlat zel a. Mahse nizana kan sawi ang khan ka sawi tu a fiah nan kan tih lam a ni lo ve tih sawi tu ho Evan hi min en ula. Duhdah taka khawlaia mi kut thlak ta mai te, zunam ther thera mi hmuh fo te hi rin ai kan vang ve mai thei nia. Kan tih lam a ni lo tih hi tal duhdah a pawi lo e tih kawng hawng zawnga sawi kan ni lo. Chhandamna tur hian tih tur min phut a, min phutnaah kan hlawhchham zia kan sawi na a ni. Kan fiah mai em? Hei hi. Lang lamah chuan tlin ni kan ngah ve tiraw? Ruk loh pawh kan tlin ni awm ve, hre loh pawh kan tlin ni awm ve ang, tha loh pawh kan tlin ni awm ve ang, milem hma kun kurh kurh loh pawh kan tlin ni awm ve ang. Amarawh chu tih kha awm a ni Pathian thu chu. Chhungrilah chuan re hmang, ruk hmang, awh hmang, ngei hmang, huat hmang a niam kha ka lo ni zel a. Chuvang theih tak tak ka nei lo a, kan Pathian hi chuan Pathian dang chu dah tha ila keini Pathian hi chuan thinlung lam ka en a ti tlat si a, kan che zo lo a ni tih hi kan sawi tum a ni. Tichuan chawhnu lam atan chuan dan thu Mosian a pe Khawngaihna leh thutak Isua Krista avangin a lo awm a ti a. Dan thu Mosian a pe a, khawngaihna leh thutak Isua Krista avangin a lo awm tih hi a awmzia tak chu a rual kha mi kan sawi rual rual khan Sinai tlang leh Kalvari tlangah hian Lalpa a inpuang tih a fiah mai em? Sinai tlangah chuan tihsak zawng nge a puan tih tur phut zawngin tiraw tih tur leh tih loh tur phut zawngin Sinai tlang a inpuang a, chu chu a sual vang nge tum a neih vang? Tum a nei tlat tih kan zir tawh a ni. Sinai tlanga a inpuanna khan a dik tak chuan tum a nei a, Kalvari tlanga inpuan kha a lo la tum tho daih tawh tiraw? Umm. Mahse Kalvari tlanga inpuan dah inpuang direct ta mai sela, mamawh thiam loin tiraw kan awm thup mai ang. Umm. Mamawh lo tan khawngaihna hi inhlutna a nei em? Chuvangin mi bawrhsawm te chauhin tawrh doctor mai thin. Khati kha nei tlat vang Pathian remhriatna hi ni. Johana chuan a famkimna kan chang theuh, dan thu Mosian a pe. Khawngaihna leh thutak Isua Krista avangin a lo awm a tih hi. Dan hi khawngaihna ni lo mahse khawngaihna min ti ngaitu. Khawngaihna lo a tlei lo a min siamtu a niam kha a lo ni reng tih hi. Pakhat lehah chuan tlema puitling tlang deuh kan nia kan sawi thuk deuh hlek ang a. Dan chu Pathian duhzawng ti puitling tura mihring chet tirna a niam kha a ni deuh em? Khawngaihna ve thung chu mihring mamawhna zawna Lalpa inpekna a inletling hlawk deuh em? Letling tlat a ni. Dan chuan Pathian duhzawng a sawi a, Pathian duhzawng chu Pathian nge ti puitling tura a phut mihringin Mihring ti puitling tura phut vek tawh. Khawngaihna ve thung chu mihring tih theih loh ti tura Lalpa Isua hmanga inpekna a niam kha. Khati khan Pathian thu hi a awm a. Chung te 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 chu sawi lo atan hian ka ui em em a ni maw? Pakhat lehah chuan. Hei kum hlui kan thlah dawn kan ti a, a dik reng a. Mahse thutaka harh tan chuan a hlui tak tak emaw ni le aw. Vawiin hi naktuk ang tho a ni leh mai lawng maw? Kan thian pan kua thuah ila e kum hlui hi chu fai mai lawm a ti. A fai mai a lem. A fai lovang a. Kua thu a fai chi chu ei in lam a ni. Mi ze sual hi a fai thei em? Hei hi. Ka nu hi ti za thei tuk a. Kei chu kum khat ta mi kha kua ka thu a ka fai vek. A nihna takah chuan fiamthu chu ni na a. Kum hlui thlah kan ti a, a dik a. Kum thar hmuah kan tih pawh a dik a. Amaherawhchu chu Pathian chuan kum hlui thlah hi nge min ngaih pawimawh hmasat ang aw, nun hlui thlah. Tiraw, mihring hlui thlah turin tiraw min nawr dawn tih hi. Mihring hlui thlah nachang pawh hre lo kum hlui thlah a tui em em a awm thei em? Tui a awm thei em? Awm thei a ni. Hei hi a ni pawi em em chu. Tunah pawh hian kum hlui kan thlah anga kum thar kan hmuak anga keimah ngei pawh hi min lo sawm ve tawh a, ah kum hlui thlah kum thar hmuah zanah puai ui thuatah tingtang pathum hla thum tal rawn tar rawh an ti a ka lo tel ve tawh ngai a. Mahse tuna ka chian hi ka zak tawlh tawlh a, kum hlui kan thlah a mihring hlui thlah tura nawr kan lo ni reng si. Pathian chuan kum hlui nge hnawk a tih mihring hlui. Chu chu keini theih nan kan thlah thei si lo tiraw. Umm. Hei te hi keini tan chuan haw u i hre ker ang u. Kum hlui thlah a tui em em kum nun hlui thlah thei miah si lo. Mihring hlui thlah na chang hre lo kum hlui thlah thiam si. A ni em? Kum hlui thlahna program nalh em em a siam thiam si, mihring hlui thlahna chang hre der si lo a awm theih tih hi Pathian chuan. Mahse, vawiina ka sawi chak zawng tak chu mihring hlui thlah tur hian mihring in theihna a nei lo. Pathian hian min thlah sak kan ngai a ni em kha? Chu chauh chu hriatthiam a tul a ni. Chuta tan chuan Rome bungruk chang khat atangin kan ching ang a, chang 11 kan ching thleng dawn a ni. A ziahna nei chuan ziah pawh a tha mai thei heta Pathian thu mak deuh lo lang hi a awm a ni. Maw? Rome bungruk chang Rome bungruk chang khat atang khan chang 11 thleng dawp chhiar sela. Enge kan sawi tak ang le? Khawngaihna chu a pun leh zual theih nan sualin kan awm reng dawn em ni? Hnai lo ve, keini sual kawnga thi tawh sualin engtin nge kan la nun theih chauh ang? Keini zingah Krista Isua baptisma chang apiang te chu a thihnaah baptisin kan awm tih in hre lo vem ni? In hre lo vem maw ni? Chuvangin i thih a thihnaah baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm. Pa ropuina in mitthi zing ata Krista a kai thawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan a thihna anpui a, amah nen kan inzawm tawh si chuan a thawhlehna anpui tharin kan inzawm bawk ang. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen vein a awm ve ta. Sual pu taksa chu tihborala a awm theih nan tuna chinah sual bawiah kan awm lohna turin Tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a, tin Krista hnena kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a ni. Krista chu mitthi zing ata kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a. Thihna chuan ama chungah thu a nei tawh lo. A thihna chu sual lam kawngah chatuan atan vawi khat chauh a thi a ni. A nunna erawh chu Pathian lam kawngah a nung a ni. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawh a, thi tawhah inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua nungah inruat rawh u. Aw, a bul taka in mak e, mak ka ti em em hriatthiam har chu. Khawngaihna chu pun leh zual theih nan sualin kan awm reng dawn em ni? A tiam kha. Engvang nge he zawhna hi a zawh kan tih chuan Rome bunga tawpnaah khan Sual a punna apiangah engtin a ti? Khawngaihna a pung leh zual thin a ti tlat mai a. Chu chu Paula Pathian laka a finna thuruk mak tak chu sual a punna apianga khawngaihna a pung a nih si chuan Paula sual deuh deuh ila min khawngaih deuh deuh ang chu ti duh pa awm thei em kha? Awm theih tlat si. Chu chu Paula hian a ni lo tih chu hrilhfiah leh chu duh bawk si a ni. Mahse sual punna apiangah khawngaihna pung tih awmzia chu Duli zanga batu leh sawmnga batu khan kan sawi tawh tiraw. Ang khatin tur an rulh thei lo a ni em? Mahse rulh thei lo si ah khan ang khata ngaidamtu an nei a. Ang khata ngaidam nan chan chiah chuan sawmnga batu ai chuan zanga batu lawmna chu a thuk ang a tiraw. Heng te te hi sual hriat a pawimawh zia nimin an mi mi pakhatin deuh deuh takin a sawi a ka beng hriat a. Grace ho lah hi sual thu ringawt hian tuipui a tia. Sual thu tuipui lo tan fel thu in ngaihnawm a nei lo. Tenawm hre chiang lo tan thianghlim in awmzia nei lo. A niam kha. A ni deuh em? A inep tlat tawh tikhan. Sual a punna piangah khawngaihna a pung tih chu kan sual tawlh tawlh ang a, min khawngaih tawlh tawlh dawn ni lovin vawi khatah sual hi a hriat fai vek theih loh. Pianthar hnu pawn sual kan la hre dawn chauh tihna a nih chu. Kan hria em? Mahse meidil tlak phah nan kan hlau tawh che te lo tlat. Ka pianthar hnu hian ka la sual thei lutuk, a tak pawn ka sual tho a ni. Mahse meidil tlak phai ka inring tawh lo hrim hrim. Lalpan ka sawi saw chuan min ngaidam sela, ka inring thlawt tawh lo a ni meidil tlak hi. Engvang nge? Sual thei loin ka piang thar lo a, sual theiin ka piang thar a. Sual lo thei zawkin nun min pe ni zawk. Kan hria em? Kha kha Pathian thu a ni. Ka sual theihna tak zawk kha Krista a ka nunin nge ka sual thei ang Adama a ka nunin? Adama a kan nunin tawh kan sual theih. Chu chu mihring thar a tinge mihring hlui. Chu chu nomi bai bai tura min koh. Um kha kha. Keini tih hlui nge mihring hlui min tih sak. Umm heng hi tawh ule. Hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen ve an awm ve ta. Ka sawi tawp anga Pathian thu kan hriat dan lo in chen lo. Cross kan tih hi Isua chauh hmu thi chi kan awm a ni. A ni em? A dik em? Isua chauh hmu thi chi Isua kan aia thia keini kan nung ti ta duk chi an awm a ni. Bible-ah chutiang vawi khat tal a awm chuan engtik lai pawn sawipui kan huam. Thu tak puangtute hian kan huam reng. Isua thia keini kan nung tih hi Bible-ah thawrawp pakhat tal pawh a inziah chuan Grace Evangelist ho chu sawipui kan peih reng. Thawhphan pawh kan nei lo ang ka ring lo. Mahse mi tam takin kan tui tlat a niam kha. Isua hmu thia misual zawk nung ta then hi. Kan sawi duh dan ni tlat, Bible a ni lo. Bible ah chuan heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen behin a awm ve ta ti tlat a ni. Isua kha a mal thih nge keimahni thihna in a thi? A kiangah tinge a hnenah? Ngawi teh kan sawi chip chiar deuh law law nge aw. A kiangah khan mi pahnih an thi tawh. A kiangah nge keini chu kan thih a hnenah? Thlarau lam tawng chuan kan hnaih zawk daih tawh. Chutia ni chuan Pathian khan Isua a thi a ti nge mi zawng zawng? Chutia ni chuan he mi zawng zawng an thi a tih tuna kan nun hlui tak hi a that leh a beisei em? Keimahni nge min sawi sak Isua in a leinat miah lo tawh. Umm hei hi. Hmazana zuala sakah khan a lang a ni. Hmangaihna leh leinatna zawng zawng a dai ta Cross ah chuan Lalhri Lian hian a phuah ve tlat mai a. Cross hi hmangaihna lanna chauh a ni lo, sual a huat zia a lanna pawh a ni. A ni em? Ngaihdam pawh kan sawt loh zia a lanna. Ngaihdam hi a hlu lo nge hlu? Mahse a ngaihdam a te zep miah lo chuan kan sual tho si a. A dik em? Kan mamawh tak chu ngaihdam chu kan mamawh na a, ngaihdam piah lamah khan tih boral kan lo tul. Kei ka ti thin a, ka dem ni miah lo seng. Mizoram in zu vawi tam tak an paih keh a, an man a, a bel pawh an ti chhia a. Mahse zu hian tlem lam a pan ka hre lo. A niam kha, pung tho tho. Saksa an lei buah a, saksa lei buak chu bul tan nan chuan a tha mai thei, ka sawi sel lo a nia, an ai ka fing tlat lo. Mahse a sa leh duhtu tur thinlung an thlak loh chuan a ni em? A ni em? Sak tur dang a rawn chhuak leh dawn tlat. Min ngaidam thin mahse ka mizia taka ngaihdam vanga tha chi a ni tlat lo alawm. A ni em kha? An lei buak aiin an lei buak hnu an sak leh khi a tam mai thei sin. An mah mah em? Chuvangin Pathian chuan ngaihdamah chauh min tawk lo, min kheng bet ti hriang che. Chuvangin khawiahna chu pun leh zual theih nan sualin kan awm reng dawn em ni? a rawn ti a. Paula a buai nge buai tur a veng? Buai tur a veng. Hnai lo ve tur a u le. Keini sual kawng a thi tawh. Sual kawng a thi nge a kal te kan thi. Sual lam kawng chu a thi miah lo tur aw. Zawh duh chuan a la awm reng. Mahse sual lam kawng a kal mek hi min kheng bet a ni. Hei a man hla ka ti tawlh tawlh a. Tunah ngat phei chuan mihring hlui thihna tel lo Pathian thu puang nen chuan rawngbawl pui hi ka duh a ka sawi thuk lutuk palh ang e. Rawngbawl pui atan ka it lo. A chhan chu kan mihring hlui Lalpan vawi khat mah a ngaidam lo. Tlung hlui hun lah khan a ngaidam thin tiraw, a chher thin tiraw, a kaihruai thin. Mahse a kaihruaitu ngai beidawng a kaihruai a te. A kaihruaitu tur a beidawng tlat. Keimahni ang e tihhlum min tum a Isua ah. Chutiang chuan Kraws hi kan tawpna a niam kha, kan tawpna a ni. An chhedawng thing Kraws chu ka tan ka thihna a lo ni a. Krista thihna a thi ve tawh te chuan tho leh Krista nunna an chang ngei ang an lo ti hi. A mawi mang e, tho leh Krista chang tur chuan a thihna thi tawh te chaw lawm a lo duh. Chan kawp a phal em? Infiah tur aw. Thenkhat chu kan mihring luipui nen hian tur aw nun thar kan chan tlat zel. Chu chuan tur aw min tibuai leh thin. Inchiang tawh em? Mahse fimkhur ngai chu i mihring hlui hi a chul zawngin a hlui lo tih ka sawi ngam. A chul hi a awm tur aw thil hlui hi. A hmuar pawh hi a hlui zawngin a awm a. A dik em? Mizo tawng takah chuan. Mahse kan mihring hlui a hmuar zawngin a hlui lo a, a chul zawngin a hlui lo. A thar hlak chungin a hluia puan kan ni. Keimahniah chuan la chhuak tur pawh a la awm mek zawk em? Awm mek zawk em? Mahse khawiah nge hlui kan tih chuan a chul zawngin a hlui lo va, kan ta ni tawh lo zawnga puan sakna hmangin a hlui a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chuvangin chik chik la bungruk chang khat atang hian chang sawmpah zir thlen kan tum a nia. A pawimawh tak a ni. Heng hi hria ila a tih tlat avangin kan tih a tel lo tih a chiang em? Ani chuan lo tih ve nge min duh a tih tawh sa hre turin min ko. Heng te chu a chian chu a Mizo tawng thiam dan a chiang teh lul leh a hriat loh theih tlat mai a ni. Hei hi khaw pakhatah paihte pakhatah piang thar a tak tak a nia. Mizo tawngin Mizo tawng an sawi an he der kei paih ten kan he ker mai a thlarau lam thil a nih vang a ni a hriat loh theih kan mihring hlui tih avanga chul rup tur a ngai suh Isua tih avangin heta a rawn chul rup dawn lo heta a rawn sawi sa lo che heta min sawi sa se direct in tura kan thlarau chuan meidil a pan vang vang ang chuvangin keimahni ange min tihhlum a tum Krista ah kan fiah tawh em Keimahni avangin tawrh u le. Sual reng reng hre lo chu sualah a siam a. Sual man eng e? Thihna kha Isua chungah tawrh a nghah daih. Aman thihna a ba em? Ba lo. Kan bat zawng zawng kha tawrh Isua a nghah daih. Chuvangin ka Pathian, ka Pathian engah nge mi kalsan tih hi Fapa in nge a kalsan kan chanchinin kan chanchinin a hawisan hmak a lainat miah lo Adama chanchin hi. Kum tam tak a lo khawngaih tawh a lo lainat tawh a sawt em? That lam nge a pan sual lam? Sual lam a pan zel. Chuvang thu tak zirtirna theuh theuh Bible keng theuh theuh kei chu ka chhuang em kan thusawi hi. Misual siam that hi a tum ber lo. Misual siam that tum chuan zawl nei a tir tawh an hlawhtling em? Tling lo. Dan sawm a tir tawh a hlawhtling em? Tling lo. A tawpah rawh leh suh ti lo in a thi a thih chilh thei ti rawh min pek. Dan thu ti rawh u le. Mosian a pe. Khawngaihna leh thutak Isua Krista vangin a lo awm. Dan thu chuan ti rawh a niam kha. Pathian chuan a duh zawng a sawi anga mihring chuan a ti puitling tur a ni dan re re chu. Khawngaihna ve thung chu mihring tih tur a theih si loh ti turin a lo kal. Tih tiang te hi a fiah tehlul em tawh a lo hriat loh thei nih chu. Ka thin te rim khaw hnuhnawh thin. Chuvang mihring hlui ngaidam zawnga Lalpa thusawi chu keini thutak puang nen chuan a kal rem thei lo. A ngaidam thei lo. Mihring hluina a tihsual chin chu thisenin a tleng fai a. A mihring hlui taka tlen fai chi a ni em? Ka sawi dawt mai nge. Sak sazu chu leih buakin tur a rem. Aia, a dik em? Mahse a rem hlen nan chuan leih buak leh thin nge tul a sat leh tu bitum. Kan fiah em? Pathian chuan a sa leh tu ah min hmu tlat tawh tiraw? Kan mihring hlui hi. Kan sual chu thisen avangin ngaidam mah se, kan sual te thisen avang ngaidam mah se, mihring hlui hi ngaihdam avanga tha chi a ni ve lo. Silfai chi nge khen beh chi? Zu saksa chu leih buak chi a niam kha. A sa leh tu tur chu leih buak chi nge nih khap chi. Kan fiah e, khat ti khan Pathian hnathawh i awm tih chi ang cheu. Kei ka fiam thum miah lo, anmahni ka dem aw zawng lo. Thian tha pawh ka nei ve teuh police hi Mizoramah hian. Ka dem lo, an tih dan bak hi ka tlin pawt lo mahse theih ni se ka tihna nih chu. I fiah em? Theih ni se a sa leh duhtu tur thinlung kha sa duh tawh lo thinlungin hmin ta se chuan hman hmanah a rem tawh ang. Tun atan hi chuan a rem mai chu ka ring lo a ni. A niam kha. Saksa an leih buah a, e e e tiin tiraw a dang an sak leh. Kha kha. Kan tihsual hi min silfai sak a, a dik reng. Tisenin a silfai a. Mahse kan nihna sual fai pha lo khan tiraw thil dang min tihsual tir leh thin. Pathian ah chuan kan lawm chhin miah lo e, kan lawm ve fo. Kan lawm ve fo a, mahse sual leh pekin tiraw min zui tlat zel. A chhan chu i mihring hlui khan that zai rel ve loh vang a ni. Thianghlim zai rel tlat lo. Thianghlim tir a tum nge a lo kheng bet tawh. Heng hi ti teh ule, hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen behin awm ve ta. Sual pu taksa chu tih boral a awm theih nan silfai nge tum tih boral. Eng pu taksa nge min tih? E, a lo chiang em alawm. Kan sawi tawp mai teh ang a. Khawiah pawh ka taksa hi thleng se sual a pu zel em? Pu zel e, sual pu taksa min lo ti tawp alawm. Chu chu silfai nge tum tih boral? Tih boral. Min tih boral nan keimahni nge a hman cross? Cross ah chuan keimahni nge min khen be Isua? Mahse Isua in tiraw kan thih? Hei te hi ni mak em em chu. Min ngaihdamna chu thisen a ni a, min ngaihdam theih miah lohna chu cross hnathawh a ni. Bible en rawh, ka ti tak kha kan lo chik ngai mang miah lo nia. A mak zel. Chuti ni suh sela Isua hi a thih thleng a tuar loin a ban te va zai thi mai sela. I ka ball lam ni loin maw? Thisen kha a tawk lutuk ngaihdam nan. Mahse a silfai a kan thil tihsual ten fai mahse tisualtu mihring hlui tiraw fai zai rel ta lo. Chutiang chuan zuah chi kan ni em? Ni lo tiraw. Chuvang ka chang che he kem hi ka hawnsan hnu cho pawn rawn fimkhur la. I mihring hlui bakin thil sual turin a rawn nawr tawh miah lo ang che. Sual ti tura nawrtute chu Thlarau Thianghlim a ni ngai miah lo ang tih pawh ka tiam a che. Chuvang Lalpa Pathianin keini aiin kan chanchin a hre chiang em? Chuti a nih chuan a ngaidam nge a thleng bet nghal. Thisen luan nan chuan, silfai nan chuan thisen a tawk a, tihsual te faina a ni. Sawi-sual te tihsual te faina a ni. A tisualtu mihring hlui tak faina a tel lo. Kraws in a bitum ve ta. A rem nan chuan lei buakah hma lamah ila a rem hlen tawh kan mamawh. A rem hlen nan chuan a zu bawk nge tan lak chi a sa leh tu tur ang deuh kha tawh lo ni reng. Chuvangin heng hi ti rauh le hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen ben awm ve ta. Sual pu taksa chu tih boral a awm theihna turin tih boral a tih tak kha erawh chu fimkhur a ngai. A chhan chu tih boral hi Mizo tawngah chuan awm tawh lo tawh. A awm tawh lohna tak chu keimahni lamah nge pa lamah? Pa lamah chauh a awm lo. Keimahni lamah chuan thlan kan thlen thlengin a awm dawn tih fimkhur ang che. Hei maw? Sual pu taksa chu tih boral a awm theihna turin a ti a. Tawng dang Bible ka phak tawk te te kan keu ve mial mial thin a. Tih boral a tih tak hi awm tawh lo ni loin awmze nei lo a siam a ti a ni. Hmanah khan Burma 75 a thi tiraw? A thi a Burma 75 a thih khan a nawt awm tawh lo zawng nge a thih awm chungin? Awm chungin a thi a pawisa khan nge a thih nung ti thintu sorkar ah? I fi em? Keimah lamah chuan sual a awm reng dawn. A number pawh la kim biai thei. Mahse, Krista Kraws hmang khan tawrh Pathian nun a chhiar tawh lo. Khami hriat kha man hla tak tak. Sual nei teuh, keimahni lama nei teuh si hian nei teuh hre ve lo te nen chuan kan inang lo. Ka ti thin a, ngaihdam tawh leiba nei leh ngaihdam loh leiba nei ang kan ni. Rul thei lo ve ve mah ila ngaihdam tawh leiba nei chu ngaihdam tawhna khan tiraw ti zangkhai. A dik em? Mihring hlui thihna min a hriat chian chuan sualin rawn bawh thinin sual rawn inpuang thin mah se a dah da bawm a hria, a nih dan tur a hria. E, i rawn ni leh a ni maw khatiang khan i nih dan a ni lo tih mai hi. Tih danglam tum nge tula lo hmelhriat thiam? Hei tak hian ni, chutiang bawkin ta rawh u le. Nangni pawh sual lam kawngah chuan thi tawhah inruat ula, turah nge tawhah ti thi tawhah a ti tlat a ni. Inruat ula a tih chuan thupek tur a lo ni reng. Umm, inruat ula. Kan sawi lawh lawng e aw, sual hi lo kal tawh lo se, Thi tawh a inruat a tul angem? Tul lo ang tiraw? Mahse sual a lo kal leh dawn tih pawl an hre chiang em? A hriat chian tlat avang khan lo thlaphang tawh suh tihna a ni. Mihring hlui thihna i hriat chian hnu hian sual a inlar leh thei a, lo phawk lek miah suh aw a ti a nih chu. Ṭiah ṭiah mai na. Sual lam kawngah chuan thi turah ni loin thi tawhah a niam kha. Hmana kan thih tawhna kha tura Lalpan a la chelh reng. Chute nih chuan Isua in kan thi a, Isua in min phum a, keimahni lamah chuan a la awm reng si em? Awm reng tak khan lawmin min ven thawn a ni em? Nun a lo chhiar a ṭul em? Ṭul lo. Hei hi ka duh em em a ni. Naupangin hnap a nei a, a nun a naupang nge a ten a hnap. A hnap a paih rual khan naupang kha paih tel ngai ang. I fia e, khawngaihna thu tak i hriat tawh chuan Lalpan a hliar hrang che tih hriang che. I hnap chawpin a paih dawn lo che. Heti khawpa mi amah in fate hnap chawp a paih tumah kan la hre hlei nen. Lo dawk thin chu a fa avang a niam kha. Umm. Mahse a nun a ten em em chu a fa nge a hnap. Keimahnia sual awm hi chu a ten tiraw. A sual neitu tak hi chu min ten phal em? Phal lo, min kheng bet a Isua in tawrh min pawm daih. Ka Pathian thu a ni tih hriat che. Hnap nei tawh lo zawnga awm ai chuan hnap leh a neitu thliar han thiam kha. Nu in a en vang vang a hnap leh a nau chu a indai chuan em? Dai chuan em? A indai reng. Mahse a nu in a hnap kha a nau ah a puh phal em? Phal lo ang hian i sual nei tawh lo zawngin thianghlim tum kher kher suh. I neih sual lakah Lalpan thianghlim ah a pawm che. Ti Pathian thu thi tawh ah a pawm che. Ti hriat tur a ni. Chuvangin ta rawh u le. Tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Mihring hlui thin hi ka duhsak tak tak chauh a ni. Ka duhsak na chu chu van kai nan chauh ni lo, leia thianghlim taka nun theih na a ni. Tlat mai. Min a thihsan tlat chuan a niam kha. A thihsan tlat chuan hei hi zu awm tawh lo zawin kan nghei ni lo, awm lakah kan thi a ni. Man hla ve tak a ni. Ka fiamthu miah hlei nei em? Kum hlui thlah kum thar hmuah velah te chuan min an ti a, tikhan ka an ti a, emaw pawh kan inti ve hman a, tahan velah te chuan a ber a inngaih deuh thawn a, min rawn fak der ve bawk a keini ang mi a hi chu. Mahse tunah hian min rawn sawm leh sela nai tak a ni. Ka kut chu la ngai reng, a neitu a dang tawh. A dik em? Kha kha Pathian thu a ni mai. Sual leh chakna nei tawh lo zawng a ni thi lo. Chakna chawp khan tawh i thihsan Pathian thu a ni. Chuvang sual hi a lo kal tawh dawn lo nge a lo kal leh dawn? A lo kal leh dawn avangin sual lam kawngah chuan eng nge kha? Thi tawhah inruat ula a ti a nih chu. Turah nge tawhah kan thih tawh avangin sual hi a che lo dawn chuang lo tih a fiah em? A fiah em? Umm. Keini chu nunah kan lo pawm leh thin kha lawm kan buaina. Chuvangin kei chu ka ti tak tak a ni. Naute kei hi ah ti mai ang ka u hian a sawi thin a, ka hnap ngah thin zia hi. Keimah pawn ka hre pha reng reng, ka tawng reng anih ka ring kei hi. Ka u hian na tawk hi a tuai a ti thin. Mahse keimah chawpin hnap an paih ngai lo. Ka hnap min tenpui a, hnap neitu chu min pawm thin a niam kha. Chu chu Pathian thu a ni. I thih tawh hrechiang mah la Adama sual nangmah awm kha chuan a awm reng ang. Sual kan nei tawh lo tih pawh i pawm suh. Kan neih tawh lo chu khi lam daih a ni. A dik em? Chatuan atan tawh kan thihsan tawh. Mahse keimahni lamah chuan nitin ka thi thin a tiam kha. Chutiang bawkin tawh u le. Nangni pawh sual lam kawngah chuan thi tawhah inruat ula. Pathian lam kawng erawh chuan Krista Isuaah nungah inruat rawh u. Inruat dan chi khat nge min pek chi hnih chi hnih pakhat chu thi tawhah a ni em? Pahnihna chu nungah a ti a. Pakhat chu sual lam kawngah a ni em? Pakhat chu Pathian lam kawngah. Chutia nih chuan sual leh thlemna lo kal mah se Pathian chu ka nun a ni tho tho tawh rawh. Keimahni nge kan nun a ni Isua in. Chutia chuan a rawn en hram hram teh. Kraws-a Isua hnathawh leh Thlan ata tho leh Isua hnathawh hi a inang reng nge a dang daih? A dang daih tur awm. Isua tho chu ni em? A ni tih hria ang che. Kraws-a Isua thihna chuan Adama chanchin hi tiraw a thih chilh. Vawi duai lo a lo ngaidam tawh em? Zawlnei te pawn a hruai em? Dan sawm pawn a hruai em? Mahse, a hruaia te beidawng loin a hruaitu tur a beidawng. A tawpah chuan min thih chilh thei kan ngai ta. Min thih chilh thei kan ngai. Chuvang lo mi chhandamna hi Pathian tan a awl bik lo. Min thih sak thei chauh nge kan mamawh pa lama min fel sak thei. Pathian fakin awm rawh se. A ril em mai. Sual lama min thih sak thei chauh kan mamawh lo. Pa lama min nun sak thei, min fel sak thei kan lo ngai tlat a. Chung atan chuan Isua lo chu tling an awm em? I fiah teh. Pathian thu a ni. Chuvangin Isua ka felna han tih te chu ṭiah ṭiah mai a. Muang bui mai la kan fel hrim hrim em mai a. Kei chu ka hlain muang hei peu khawp a, ṭiah ṭiah mai a. Ka fiam tu ber lo, a mifing pawl kan ni lo pawh ni bawk anga ka ngaihtuah te tam lo a nia aw. Tul lo lo ngaihtuah vak vak mi thianghlim lawr te an sawi chiam a. Lalpa ropuina an sawi ila, ka thianghlim hlawh chuan min lawr dawn lo. Mahse Isua thianghlim a pawm ka ni tlat a, a niam kha. A fiah e, a fapa nunna hi Lalpan a bo velin in ring em? A zawng buai vel ang em? Vel lo ang. Keimahni a dah a fapa nun hian tawrh min en ta. Kha kha Pathian thu a ni chat chat mai a ni. Chu chu ka duh em em a, Hrawl chuan ka mihring hlui a bitum a, thawhlehna chuan pa hmaah te tawrh min felpui. Min felpui kan ti nge min fel sak kan ti dawn nge? Min felpui pawh ti la dik a, min fel sak pawh ti la dik a. Vawiin thlengin fel vak chuang lem hek lo i. In ni ve tho e, in fel ve teh chiam e. Siro pawh chu ti teh chiam a fel loh ni a awm ve tho. Maw? Mahse ka thla phang tawh ngai lo. Hma tung ṭin ka nei a kawl ramah. Ka hmai thler hawk khawpin bike in inphurin tlu mah ila, hmun sawm laiah ṭhui mahse ka hma tung ṭin kha a thler ka ring miah lo. Mahse sorkar chuan hmaiah nge min pawm hma tung ṭin a? Pathian chuan keimahni ah nge min pawm Isua ah? In hria e? Kha kha Pathian thu a ni tih hria ang che. I la che fall thei tih pawh hre mai rawh. Che fall thei lo ila Bible hian fimkhur ro a ti lem ang em? Fimkhur ro tih a va tam em ti rawh. Kan la che fall thei. Mahse che fall thei kan nih avanga chet fall zel kha kan bak kher kher lo. A ni em? Fimkhur ro, fimkhur ro u. A ti a tih hi. Nun neih nan chuan fimkhurin awmzia nei lo. Nun nei te chauh fimkhur tura koh pawh kan ni reng reng. Ti Pathian thu a ni tawp tawp mai a ni. Chuvangin a man hla kum hlui kan han thlah anga ngawi teh program tha tak tak nen a niam kha. Kum hlui, kum hlui, kum hlui a han ti tlawk tawkin. Kum thar chi bai, kum thar chi bai te khan ti vel a. Kum thar chi bai nan hian nun thar hi hmang si lo ila a tul lo mang tawh. A kum hlui lam phuah tu kha siro a ten man hmusit lo mah se. Engti kawngma keini hmuhsit tur ni lo mahse ka chak em em chu Lalpan thlah liam la min duh taka chu a kum ai chuan mihring hlui hi min thlah liam sak tawh si a ni chuan a niam kha kum hnih khum atan nge chatuan atan chatuan atan min bai bai tir tawh a mahse bai bai na chang kher lo kan la tam em tam tlat mai a ni chuan he crusade ti fimkhur rawh a hlu tih na chang pawh hre ro Pathian zara kum thar kan hmuak anga nun hlui pui nen lo hmuh a tangkai lo Kua ka thu a fai vek tih te chu ai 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 an hling kha lawm fai mai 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 an te fai a ka thuah lah chuan sual hi a fai thei lo hrim hrim a fai thei ni se min kheng bet lo ang a aniam kha tichuan ka sawi tak hmangah chuan rawn chik lawk ula a ziahna in nei loh pawn in rilru a fiah takin chik ula sual te a awm a sual a awm tih chik rawh u tun chu maw. Aigupta rama an him nan chuan beram nge a hman eh rul nge a hman beram thisen beram thisen kawng laka an thih zawih zawih na laka ta ah chuan beram nge a hman rul an khai kang awmzia nei ve ve em kha um kha kha awmzia nei rul khai kan chuan mihring hlui ngaihdam an ni lo An chhuah tawh hnuah tawrh Lalpa rilrual tih nat leh kha. Chuvang tawrh rul khai kan a tul. Chuvangin Isua thisen chuan chatuanin a ngaidam che. Chatuan atan a tleng fai tak meuh che, chatuan daihin a tleng fai che. I tihsual laka ta kha. Mahse Kraws ve thung chuan tisualtu mihring hlui kha that chuan lo vangin chatuan atan tawrh min khen beh ve thung. In fiah tawh em? Chuvangin Beramno thisen chuan Pa lamah turaw thihna a dan beh sak a niam kha. Rul ve thung chuan kawng lakah turaw a chhan him. An sual leh vangin turaw an zingah rul a tir Lalpan. Rul chukna mi a tir a chuk pawp pawp mai a, an thi zawih zawih ta mai a. Kha ka beram thisen zar a chhuak ta tho a ni em? Ni tlat si a ni. Ka sawi tum chu Isua Krista thisenah tlan niin inchiang tawh mah la, i bawhchhiatna leh i sualna te zawng zawng silfai tawh ni mah se, bawhchhetu mihring hlui hi a lo fai pha miah lo mai a. Chu erawh chu Kraws hmanga tawrh sawisak ngai ve thung. Chu chu a hlahthlem nge Isua in a ti ta law law. Kan fiah thiam em? Pathian thu chuvangin engte ti kha Isuan thlalerah ti rawh u le. Mosian rul a khaikan ang khan mihring fapa pawh hi khaikanin a awm tur reng a ni. Ka sawi lawk nge eng fapa nge an khaikan? Ani leh Pathian mihring fapa nge khawvela a pek? Ama fapa. Chute chu Isua hi Pathian fapa nge ni mihring fapa? Pathian in khawvel a hmangaih em em a chuti chuan chuti chuan Isua chu mihring fapa nge ni Pathian fapa mahse an khai kan kha Pathian fapa nge mihring fapa ka sawi tur hrethiam tawh Pathian fapa a lo kal loh chuan Thihna ta tho leh thei a ni tawh dawn lo. Mihrinna chauh a lo kal ve thung e, Pathianna chauh a lo kal chuan a thi thei lo ang, min tan thei si lo ang. Chuvangin thi thei si, nung thei tawh kan lo mamawh. In fiah tawh em? A ril mang e. Mihring fapa hi khai kanin a awm tur reng a nia tih tlat avang khan kan mihrinna hi lawm Kraws an lo khai kan. A dik em? Umm tih Pathian tu ni. Tuna sual leh i hlauhna tak kha an khai kanna tak chu ni ta a ni. Hei chuvangin Paula'n sual lo kawl tawh su a ti nge thi tawh in ruat ula. A lo kal leh dawn tih a chiang tawk em? Chiang tawk a ni. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah chuan thi tawhah in ruat ula. Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua ah nungah in ruat rawh u. Thing kawkalah thi tawh in ruat ula, tho leh thlan ata tho leh khan an lawm in nungah in ruat tura min ko. Isua hnathawh ve ve chu ni em? Mahse, a hnathawh a in ang vek nge a dang dang? Mamawh pawh kan neih dan a dang dang tiraw? Tho leh Isua nge kan sawi dawt ta nge zak miah lo min chhang reh reh teuh aw. Tho leh Isua nge kan mawhmawh hmasak thlah thing lera khen beh Isua. Kha, kan mamawh dan hi a hmasa leh hnuhnung a awm a nia. Thing lera Isua kan mamawh hmasak chhan chu kan mihring hlui kheng bet chauhin tiraw kan fel nan Isua puan a tum. In fiah teh, chuvang kan mihring hlui kha tih fel a tum em? Kan mihring hlui tan Isua kha felna puan a tum em? Tum lo, kan mihring hlui a kheng bet a. Kan mihring hlui a khen ve a phum tawh hnuin Isua tho leh kha tawrh kan fel nan a puan daih. Chutia ni hian sawi tawp mai ang u, tlin loh nia nei ngem Isua hian. Anih chuan enge kan tih ve ngai an tih chen hi. Ha. Ti ve ngai kan nei em? Heng hi ring ila tinge hria ila. Hriat kan tih hi tih nge tih sa hriat? A fiah chu fiah tawh heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen men awm ve ta. Mahse i fimkhur ngai chu i mihring hlui a tih chak che avang khan a chul rup dawn lo tih chu ka sawi ngam. Chakna sual, itsikna sual a la inpuang ang. Mahse hei chu ka ni na lo, ka nun a ni lo tih min a hriat tlat chuan a tan awmzia a nei tawh lo. Ka kawrah bawng ek rawn tat mahse ka kawr kha a bawng ek chuang em? Chuang lo. Bawng ek chin chu ka hre tlat a niam kha, khatiang deuh kha a ni. Krista ka felna a nih tih ka hriat tawh chuan sual rawn inpuang mahse ka sual lo tih tur hi ka va lo hrim hrim. Ka fiam tun mai lo, kawr thar duhawm tak kan nei mahni tawkah a ti tai lo maw teh khin nan. Miin min ngei em em in bawng ek rawn tar hlawih ta se, a kawr chawp a pai a ngai ang. Ngai lo, kawr kha bawng ek a ni tlat lo, tah chawp a ni tawh a niam kha. Isua nun neih hnu hian sual a rawn inpuang thei. Mahse ka sual a lo ti mai tawh suh. Lalpan i nunah chhiar tawh lo tih Pathian thu a nia. Pawn lam mi a a chan tir a, nuna a chhiar tawh lo a tiam kha. Nuna chhiar tawh loh a ni hei hi. A man hla em? Nuna chhiar tan chuan le tihfai an tum anga, felpui an tum anga, a buai ngawt anga. Kan fel zat kan sual tih la fiah deuh mai em? Umm. Kan fel viau tawh chuan kan lo sual tawh dawn hi ni deuh reng mah mah lo maw? Min kheng bet. Min kheng bet. Ka tihsual min silfai sak a thisenin ka nihna sual chu thisenin a bitum ve lo. Kraws in a khai kang tih hi. Chuvang Pathianin a hmangaih em em chu a fapa a pe a. A fapa a pek chuan Pathian fapa a ni tih lo rual a awm em? A ni em? Ni lo, mahse an khen beh tak leh an khaikan tak chu mihring fapa a ni em kha? Isua kha a lawmi mihring fapa thi a thi. A dik em? Umm, Pathian thu a ni. Sual neih tawh lo zawng a tan lak pawh tum re re suh. I tih ve ngai anga lang chu inkhawm te, tawngtai te, thawhlawm te, Pathian hminga hnathawh te chu ni mahna khang leh chhandamna a inkung kaih lo hrim hrim tih hriat tur a ni. A intu lo tih hriu hre ang che. Inkhawm avanga chhandam kan ni lo, chhandamna a hrechiang chuan inkhawm a duh thin a ni em kha? A chaw a va ei thin a ni em? Mia nun chuan a rilṭam thin em? Mia nun chuan tui pawh har thin tawh kan thil tin hian a insain lo hrim hrim a intu miah lo tih te pawh hi hriang che maw Presbyterian thurinah phei chuan ten a ziak tawp mai a chhandamna leh mihring thil tih thil intu lo ber a ni a tlawng vuak a mat dap ang a ni a ti a ni. Tlawng lui leh mat lui hi a insu miah lo tur a Mizoramah ten chhim leh hmarin a luang tlang thak a. Tlawngah sangha vual a matah a thi dap la chutiang chu ni a ti tawp. Heti em em thurin nei tha hi khan an bo tlat mai. Riah riah mai kan tih ve ngai. Tih ve ngai ni se a kin ta a ti thei rem Isua khan. Thei lo ang. A kin tep a ti nge a kin ta. I Adama chanchin i mihring hlui ral nan kraws a thlang a. I lo tihsual tawh zawng zawng leh i lo khawlohna zawng zawng lam fai nan thisen a hmang a. Pa hma ai fel nana a tho leh nun a hmang daih a. Han inzehna tur remchang pawh awm lo a. Tih hriat tur a ni. Ka sawi thin a, kan sawi leh lawk lo lawng a. Khaw pakhatah rawn kan bawl a, a kan hlim ve a ni. Kan zir bang kha mipa rual hian min zui a, mi sawm panga rual lai kha ka mi zui haw thin kha. Ka thlen in hi a sang a, mahse lum avangin an phiat fai a, a hnuai kha lei a nia. Pherh nal an phah a, thingpui sen kan in ho thin a, mi pe hian kang a tikhan. Kan thuzir kha kan thial nawn thin a. Ka chauh em avang khan muthilh san ka tum a, lehlam ka hawi nge ta. Hming sak chungchang an sawi kai. An sawi an sawi hming sak chungchang an sawi kai a, pakhat khan U Lian Kap ei tunge nang hi i hming sa a ti a, ka pa ang le. E sa a kap em mi tun hmain kap nang. E kap si lo enge Lian Kap a ti a. Tlangrama kan awm laiin kan tual hi awi lutuk a, a ning a ka pan a lai zawl a nuam tak hian chumi kumah ka piang kher kher a, lawm lutuk khan i hi ka tual leh hriat reng nan lian kapa ka sa e a ti ve ringawt. Ka lo lian kapa ve ta mai lawm a ti a, kan ngaihtuah thin a intu lo. Tu nge nau hming lian kapa tu sak nge a pa sa kap em mi kap lo tual a lai a, a tual laih hriat reng nan lian kapa awmzia nei nei lo. Ani chuan kan thil tih ang te ni lovin a niam kha. Ama duh dan leh remruat ang zawkin khuain an min chhan dam a ti a ni. Tih kan neih loh thu nge sawi kan thil tih ang te ni lovin. Infiah tawh e. Pathian thu a ni mai a ni. Tual lai zawla fate hming a lian kap a tih ringawt awmzia nei ang. A nei em? Hmm. Tlawng vuak a mat dap ang a ni tih Mizo tawng upa a nia. A fiah ka ti lutuk. Presbyterian Pastor Senior Sai Ai Thanga ziah a ni. Ka chiang khawp mai. Ka pian thar hlim hian Pastor bawk pension tur min pe ngat a ni. Ka la mamawh dawn tih hriat vang a ni ang ka ring. Ka lawm tak tak a ni. Mihring thil tih leh chhandamna chu thil intu lo ber a ni a. Tlawng vuak a mat dap ang a ni. Vuak tih chu sangha kha tunma chuan an vua ti rawh. Tur ni loin hei hei rulei te eng eng emaw thing hnah te thing pil te khan an vaw thin a, ai ten an vaw thin a. A rui kha an man thin a. Mahse tlawng leh mat chu lui in dai miah lo. Lui in pawh miah lo. Tlawngah sangha rai la mata thi dap la. I dap rei poh leh hlawhchham dawn tih na a ni. Chuvang i thil tih nena Pathian hmuh i tum chuan i i tum rei poh leh hlawhchham tawh mai ang tih hi ka sawi ngam a ni. Ka kut ka hmu tluk hian ka sawi chiang ngam bawk tih hi Pathian thu a ni. Chutih lai chuan kan tih avang a ni lo alawm tia duh tawk a tal chu Bible sawi tum a ni em? Ni lo, a ni ther te lo thung tih hi. Sualin kan awm reng dawn em mi a ti em kha? Hnai lo ve, keini sual kawng a thi tawh. A ti em? Sualin engtiang kan nun theih cheu ang? Keini zingah Krista Isua baptisma changa piang te chu a thihna baptisin kan awm tih hre lo em ni? A thihna baptisin kan awm tih hre lo em ni tih tui a tel lo tih hriat tur a ni. Hmai phihna lam chi a sawi lo Paula hian. A thihna baptisma in kan awm tih baptisin kan awm tih hre lo em ni? Chuvangin a thihna baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm a ti. Phum chu thi tur nge thi tawh te. Krista min khen beh zia sawi ti rawh. A thih khan kan thi a, a phumna ti rawh kan tel ta. Chuvang kan mihring hlu hi Lalpa Pathian en leh tlak a ngai em. Ka sawi dawt mai nge, kan hmangaih ber pawh thi se phum kan phal ni chuan a thihna kan lungawi tawh. A dik em? A khawi lai emaw la lum chuan, a khawi lai emaw la chet chuan kan phum ngam lo. A thi tih kan chian te chauh kan phum. Chuvang Pathian hian i thih hi a pawm chiang lutuk ti hriang che. A thihna baptisma kan chan a hnenah phum ve in kan awm. Chu ri thenkhat chuan hnim emaw an ti leh a. A hukim lai tak kha buai thlak lai tak chu ni. Mahse kan chan dan lai lo in ang lo, a then chhip thlawr a niam kha. A then salvation hi chhip ah pawn lo thlawr miah lo nia. Flag hnuai an kun a, an duh tawk der. Kohhran thenkhat lah chu huh kim loh chu an duh miah lo. Mahse Efesi bungli kha en rawh. Lalpa pakhat chauh a awm a baptisma hmun khat a niam kha. Thlarau pakhat. A rinna hmun khat. A thihna baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm tih hi hmai phihna lam chi sawina awm lo. Pa ropuiin an ti rawh le. Mithi zinga ta Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan. A tho lehlam kha kan mihring hlui thihna a ni tawh lo tiraw? Nunna thara kan awm theih nan. A ti a nih chu. Kan nun hlui kha a repair nge a thar hlak min pe? Kan hria em? Chuvangin i mihring hlui atang lo chuan thil sual i tih ka ring tawh miah lo kei chuan. Thil sual i ti leh palh a nih chuan i mihring hlui la cham bang kha i zawm palh thin tihna a ni. Kan hria mai e? Chu chu Pathian nena indona kan chhuak zel pawi tak a ni. A thihna baptisma kan chan a hnenah phum vein kan awm. Pa ropuiin an mithi zing ata Krista kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan a ti a. Keimah lam lo thar vu lam pawh an lo. Kan nun thar atan Krista a kai tho chauh zawk tih hi Pathian thu tluan tling a ni. Hi Adama a ka chanchin reng reng cross pel zo a awm lo tih kha chhinchhiah phut ang che. Cross kal hel zawng cross a tawp ve lo zawng a chanchin tha hril chu sawi ngaihnawm mah se e ngaihthlak tlak a ni lo. Pathian ngaihdam loh a ngaidam tlat ti mai rawh. A awm thei ania. Cross hnathawh sawi lem lohin Pathian thu a sawi teuh thei em? Thei em? Thei. Mahse chu chuan Pathian ngaihdam loh a ngaidam tihna a ni kha pa khan. Pathian chuan cross pel thei khawpa mihring fel a hmu em? A hmu lo tawh. Cross a thih ngai lo khawpa mihring fel a hmu lo. Cross ah kan thi vek a. Kan thih vek tawh hnuah phum in kan awm a. A thihna baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm. Pa ropuina in mithi zinga ta Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan a ti a. Heng te pawh hi sawi tak tak dawn chuan e doctrine pawh hi ngaihtuah tham a awm. Isua lo Pathian a awm lo ti leng leng chi kohhran pawh an awm thei. Mahse Isua tho leh nun thuthlung tharah vawi duai lo a inziak a, amah tein vawi khat mah a tho lo. Pa ropuiin a kai tho tih zel a ni. Pathianin Pathian a kai tho ti dawn ila an lawm chu ka ring miah lo. Sawi tum a awm a ni Pathian thu hi. A niam kha, mihring atanga sawi fiah thiam si loh thil awm chu a awm a ni. Inhmuhsit nana hman vak vak thei a lo tha reng reng lo tih pawi hriat tur a ni. Hem hem mai na chiah chiah mai mihring hlui kan hnenah khen ve an awm ve ta. Sual pu taksa a tih chu a fiah teh a. Biakinn ah pawh lut ila kan taksa luh chuan sual kan luhpui ta lem. Kan kiangah thu tha duh lo mai mai tawh rawh. Umm a an vak chhuak leh daih. Bah dawnah te ro kir leh vel. Sual pu taksa. Siam tha ta awm theih nana tinge tih boral. Tih boral a awm theih nan. Tawng thenkhatah chuan tichhia tichim. A thu neihna kha tihchhiat sak a ni ta Kraws ah. Setana kheng bet loin Setanan a thunun kha tawrh min khen ve. Hei hi ka duh em em a ni. Inkhingpui Diabola chu a ei theih tur zawngin a phi ruai a a ti a. Diabola nge a khen be, Diabolan a ei thin mihring tiraw kha kha a ni. Khawvel danah chuan sakeiin min um a, mi chhantu chuan sakei a kap ang a. Thlarau danah chuan sualin a um mihring hi min kheng bet daih a, in fia em? A umtu Satan chu a tlan thlawn dawn ta tihna a ni. Ti Pathian thu a lo ni reng mai. Khawngaihna mak tak a ni. A umtu Satan hi chu an a hrem dawn ti khan tihhlum pawh tum lo. Hrem chungin a khek mek a ni zawk tih hi Pathian thu a ni. Rep rep mai a na. Heng hi hria ila tih hi chu tih chu ni lo le. Min thil tih tawh min hrilh a, lo ka lo tih ve ngai tih tlat te chu a kawng pawh a kawng lo reng reng a. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen ve an awm ve ta, sual pu taksa chu tih boruak a awm theih nan, tuna chinah sual bawiah kan awm loh nan, kan lo sual chauh lo ni lo tih a chiang tawh em? Kan lo sual nge min lo bawi daih tawh? Umm chu chu a ni Pathian thu chu. Kawlpui lung inah khen ka tehkhin thin. Kawlpui lung inah khin kum sawm tang turin thil tisualin min dah ta se. Kar hnih lekah thi tlat ila kum sawm ala ni lo em mai tin min dah duih ka ring tlat lo kei chu. Min dah rei poh leh an buai ngawt ang. Ka uih dawn tlat a maw. An buai ngawt ang. Chuvangin ka case in ka lut ang a, sualin ka lut ang a, felin ka chhuak dawn lo, thiin ka chhuak dawn. A ni e, tu pawh ti rawh u le, thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Khenbeh kan nih kan hriat tlat chuan tiraw? Sual kan nei tawh lo nge a lakah kan chhuak? Pathian thu ani mai. Eh, an la rei lo em mai tin min khum sela an buai tur zia chu min lak chhuah kha ka felna ka chhuah pui lo thihna in ka chhuak dawn ani. Piangin tawrh sualah kan luh, thi chauhin tawrh a chhuahna awm tih Pathian thu a lo ni. Kan ti a ni. Engmah thlaphantu kan nei lo. Chhuan tur pawh kan nei lo. Hei hi Pathian thu a ni mai. A chhuang apiang nei te tih kha. Lalpa chhuang rawh se a ti mai a. Lalpa leh eng emaw eng emaw vel hi a chhuan tlak a ni lo viau nan tih tih hi chhuan nei an tum vang a nia. A ni deuh em? Chhuan tlak hi a ni miah lo nan ni lo chu sawi loh mai tur a nia. Chhuan an tum vang mai mai a ni. An tha chiang lo a ni tih kan hriat a tha e. Tikhan kan bang tawh hrih ang a, hotuten program an siam dan danin zan lam chu kan kal tawh ang a. Ih Lalpan ram a tih chuan chawlhni khi chu kan thlen law law ka ring nga, harsatna te buaina te min nang eng emaw te ni lo chuan maw. Ka rawn hriat reng tur chu kan thu zir reh reh hi kan zirlai la la hian fiahna leh enge dek chhinna kan tawng thei ania. Zir chauh hi a tawk lo. Thu a hriat hi a takin a thleng hma bik. Dawh theihna kan sawi kan sawi chuan dawh ngai tawn awl tak a ni. Hrethiam mai ang. Zaidam ngai kan sawi kan sawi chuan.